In zavaiin good morning vek ule, ni thar duhawm tak Lalpan min pe leh ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tukinah thu thianghlim kan ngaihthla ho tur chu Tirhkohte thil tih bungriat atanga bung sawmna thlengin a ni. Tirhkohte thil tih bungriat, Sawlan Kohhran a ti duh dah. Tin chumi ni atang chuan Jerusalem khua Kohhran awmte chu nasa takin an ti duh dah tan ta a. Tichuan tirhkohte chauh lo chu Judai leh Samari ram khaw tinah an darh ta vek a. Tin Pathian ngaihsak tuten emaw Stefana chu an phum a, nasa takin an chah a. Saula erawh chuan Kohhran hote a ti duh dah em em a, in tinah a lut a, a hmei a pain a hnuk chhuak a, tan inah a khung thin. Samari khua chanchin tha hril. Tin a darhte chu khaw tinah an kal a, thu chu an hril zel a. Tin Philipa chu Samari khuaah a zuk kal a, an hnenah Krista thu a tlang au pui a. Tin ramhuai bawlhhlawh te chu mi tam tak an man a te kaw chhung ata aw ring taka ava an chhuah avang leh zing leh ke bai tam tak te pawh an lo dam tak avangin mipui ten a thu an hriat a thil mak tih te an hmuhin Philipa thusawi chu rilru hmun khatin an ngaihsak a. Tin chumi khuaah chuan nasa takin an lawm ta a. Tin, a hming Simona, mi pakhat a awm a, ani chuan, Mi lian ka ni tiin hmanah chumi khuaah chuan dawi hmangin Samari khua mite mak ti takin a siam thin a. Mi zawng zawng chuan, Mi chhe ber atangin lal ber thlengin he mi hi Pathian thil tih theihna ropui an tih kha a nih hi tiin a thu an ngaihsak hlawm thin a. A dawi hmangin rei tak mak ti taka a siam thin avangin a thu an ngaihsak thin a ni. Nimahsela anni chuan Pathian ram chanchin tha leh Isua Krista hminga chanchin tha Philipa hril chu an awih ve leh a hmei a pain baptisma an chang ta a. Tin Simona meuh pawhin a awih ve ta a, tin baptisma a chan zawhin Philipa hnenah a awm reng a. Chhinchhiahna leh thil mak nasa tak tih te a hmu a, mak a ti hle mai thin a. Tin Jerusalem khua tirhkoh awmte khan Samari khua miten Pathian thu an awih tih an hriatin an hnenah Petera leh Johana chu an tir a. Chu mite chu an zuk thlen chuan Thlarau Thianghlim an hmuh theih nan an tawngtai sak a. Chumi hma chuan an zingah tuma chungah a la thleng lo. Lal Isua hmingin baptisma an chang chauh a la ni. Tin tirhkohte chuan an chungah an kut an nghat a, Thlarau Thianghlim an chang ta a. Tin tirhkohte kut nghah avanga Thlarau Thianghlim pek a ni tih Simona'n a hmuhin, Hetiang thuneihna hi mi pe ve rawh u. Tu chungah pawh kut ka nghahna apiangin Thlarau Thianghlim an hmuh ve nan tiin an hnenah tangka pek a tum ta a. Nimahsela, Petera'n a hnenah, I tangka hi i boral rualin boral ve rawh se. Pathian thil pek tangka suma lei i tum avangin heng thuah hian i tel ve lo ve, chan pawh i nei hek lo. I rilru Pathian ngaiin a fel lo ve. Chuvangin i sual hi sim la, Lalpa hnenah tawngtai rawh. Chutichuan, i rilrua i ngaihtuah hi a ngaidam mahna che. Aw na sual nasa tak phuarin i awm tih ka hria e, a ti a. Tin Simona'n, In thil sawi hi engmah ka chunga a thlen loh nan, nangni Lalpa hnenah mi tawngtai sak rawh u, a ti a, a chhang a. Chutichuan anni chuan Lalpa thu chu an hriat tir a, an sawi zawhin Jerusalem khua an haw leh a, Samari rama mite khaw tam tak hnenah chanchin tha chu an hril zel a. Philipa leh Ethiopia mi til reh. Tin Lalpa vantirhkoh pakhatin Philipa chu a bia a, Tho la, chhim lama Jerusalem khua atanga Gaza khaw zuk chhun kawngah khan kal rawh, chumi kawng chu thlalerah a kal tlang a ni, a ti a. Tichuan a tho a, a kal ta a. Tin ngaiteh Ethiopia rama mi pakhat, Ethiopia lalnu Kandaki hnuaia mi til reh, lal tak, a ro zawng zawng enkawltu, Jerusalem khuaah Pathian be turin a han kal a. A haw lam chuan a tulai lira chhu chungin zawlnei Isai lehkhabu a chhiar zel a. Tin thlarau chuan Philipa hnenah, Saw tulai lir saw va hnaih la, va pawl rawh, a ti a. Tin Philipa chu mi til reh hnenah chuan a va tlan a. Zawlnei Isai lehkhabu a chhiar tih a hria a, I chhiar kha awmzia i hria em? a ti a. Tin ani chuan, Tuma mi hrilhfiah lovin engtin nge ka hriat thei ang? a ti a. Tin a hnena thu chhuak turin Philipa chu a sawm ta a. Tin Pathian lehkha a chhiar lai chu hei hi a ni, Talh turin Beram angin ani chu an hruai a, Beram no a hmul mettu hma a ngawi reng angin ani pawhin a ka a ang lo. A tlawm laiin a chungah thu rel an phal lo. A thlahte chanchin tu in nge la hrilh ang, khawvel atangin a nun an laksak si a, tih hi. Tin mitilreh chuan Philipa chu a bia a, a hnenah, Zawlneiin heng thu hi tu thu nge a sawi? Ama thu nge midang thu ka zawt a che? a ti a. Tin Philipa chuan a sawi a. Chu Pathian lehkha thu chu a bulah a chen a, a hnenah Isua thu a hrilh a. Tin kalkawnga an kal laiin tui awmna an thleng a, tin mitilreh chuan, Enteh, heta hi tui a awm, Baptisma channa tur engin nge mi dal kher? a ti a. Tin tulailir chu a dintir a, an pahnihin Philipa leh mitilreh chu tuiah chuan an zuk kal dun a. Tin Philipa chuan ani chu a baptis ta a. Tin tui ata an chhuah chhoh ve leh Lalpa thlarau chuan Philipa chu a la bo ta a. Tin mitilreh chuan ani chu a hmu leh ta lo. Hlim taka a kal tak zel avangin Nimahsela, Philipa chu miin Azota khua an hmu leh ta a, tin a kal tlang a Kaisari khaw thlengin khaw tinah chanchin tha chu a hril zel a. Tirhkohte thil tih bungkua, Saula pian thar thu. Saula erawh chuan Lalpa zirtir ho a vo thu leh thah a tum thu a la chhak chhuak ta cheu va, Puithiam Lalber hnenah a kal a. Damaska khua inkhawmna in zawng zawnga mite hnena pek turin lehkha te a dil a. Kawnga mi chu tu pawh a hmuh chuan hmeichhia pawh mipa pawh Jerusalem khuaah phuar chunga a hruai theihna turin. Tin a kal laiin Damaska khua a thlen dawnin thawk lehkhatan eng vana ta a velin a lo eng ta phut a, tin leiah a tlu a, a hnenah, Sawla, Sawla, nangin enge tinge mi tih duh dah? tiin aw a hria a. Tin ani chuan, Lalpa tunge i nih? a ti a. Tin Lalpa chuan, Isua, i tih duh dah hi ka ni e, nimahsela tho la, khuaah lut rawh, tichuan i tih tur an lo hrilh ang che, a ti a. Tin a hnena kal ve te chu dang rengin an ding a, aw zawng an hre na a, tumah an hmu si lo va. Tin Saula chu lei ata chu a tho a, tin a han meng a, engmah a hmu thei ta lo va. Tichuan a kutah an kai a, Damaska khuaah an hruai lut a, tin ni thum khaw hmu lovin a awm a, engmah a eiin a in lo va. Tin Damaska khuaah chuan a hming Anania, zirtir pakhat a awm. Tin Lalpa chuan mumang angin a hnenah, Anani, a ti a. Tin ani chuan, Enteh Lalpa, hete hi ka awm, a ti a. Tin Lalpa chuan a hnenah, Tho la, kawtthler, ngil an tihah chuan kal la. Juda inah Tarsa khua a mi, a hming Saul a zawt chhuak rawh, ngaiteh a tawngtai mek a ni. A hming Anania mi pakhat, lut a a mit tivar turin a chungah kut nghatin a hmu tawh e, a ti a. Tin Anania chuan, Lalpa, chu mi chuan Jerusalem khua i mi thianghlimte chunga a tihsual tam zia thu mi tam tak ka ah ka hria a ni. Tin, hetah pawh i hming lam apiang phuarna turin Puithiam Lalte hnena ta thu a hmu reng asin, a ti a, a chhang a. Nimahsela, Lalpa chuan a hnenah, Kal mai rawh, Jentail-te, Lalte, Israel-a thlahte hnena ka hming put luh nana ka bel ruat a ni alawm. Ka hming avanga hreawm engtia nasa tuar tur nge a nih? Amah ka la entir dawn a ni, a ti a. Tin, Anania chu a va kal a, inah chuan a va lut a. Tin, a chungah a kut a nghat a, Ka nau Saul, i mit varna tur leh Thlarau Thianghlim khata i awm theih nan Lalpa i lo kalna kawnga i hnena inlar Isua khan mi rawn tir a ni, a ti a. Tin, thawk leh khatan a mit ata phuhlip ang a tla ta nghal a, a mit a var leh ta a, tin, a tho va, baptisma a chang ta a, tin, chaw a ei a, a lo harh leh ta a. Damaska khuaah Saula'n thu a hril. Tin, Damaska khua zirtir ho awmte hnenah chuan ni engemaw zat a awm a, inkhawmna inah te chuan Isua chu Pathian Fapa a nih zia thu a tlangaupui ta nghal a. Tin, a thu hretu zawng zawng chuan mak an ti hle a, He mi hi Jerusalem khua he hming lamtute ti duh dah thin kha a ni lovem ni? Chu mite chu Puithiam Lalte hnena phuar chunga hruai a rawn kal chhan a nih kha, an ti a. Saula erawh chu a lo chak leh zual a, chu mi chu Krista a ni tak zet tih a hrilhfiah a, Damaska khua Juda awmte chu a ti dang hiau thin a. Tin, ni rei tak hnuah chuan Saula tihlum turin Judate chu an inrawn a, nimahsela Saula chuan an phiar thu chu a lo hre ta a. Tin, tihlum tumin kulh kawngka tinah chuan a chhuna zanin an chang thin a, nimahsela a zirtirten ani chu an hruai a, zanah kulh tukverhah bawmin an thlak thla ta a. Jerusalem khuaah Saula a kal. Tin, Saula chuan Jerusalem khua thlen veleh zirtir hote chu pawl a tum a, anni erawh chuan an zahin ani chu an hlau a, zirtir a ni ve tih an ring lo va. Barnaba erawh chuan ani chu a hruai a, tirhkohte hnenah chuan a rawn kalpui a. Kalkawngah Lalpa a hmuh a, a biak zia te, Damaska khua Isua hminga huai taka thu a hril zia te pawh chu an hnenah a sawi ta a. Chutichuan Saula chu Jerusalem khuaah chuan A hnenah lut thin chhuak thinin a awm ta a, Lalpa hmingin huai takin thu a hril thin a, tin Greek Judate hnenah thu a sawi a, a hnial a. Anni erawh chuan ani chu tihhlum an tum a. Tin unaute chuan chu chu an hriatin Kaisari khuaah an hruai chhuk a, Tarsa khuaah an tir ta daih a. Chutichuan Kohhran hote chu Judai ram velah te, Galili ram velah te, Samari ram velah te chuan an nghet deuh deuh a, muang takin an awm ta a. Tin Lalpa chih dekin Thlarau Thianghlim thlamuanin an awm a, An lo pung ta telh telh a. Luda leh Joppa khuaah Petera a kal. Tin, Petera'n khua vel a fan pahin Luda khua mi thianghlim awmte hnenah a zu kal bawk a. Chutah chuan mi pakhat a hming Ainia, a zen avanga kum riat khawma mu reng a hmu a. Tin, Petera chuan a hnenah, Aini, Isua Krista chuan a ti dam a che, tho la, i awng phah zial rawh, a ti a. Tichuan a tho ta nghal a. Tin, Luda khua leh Saron phaia awmte zawng zawng chuan Ainia chu an hmu a, Lalpa lam an hawi ta hlawm a. Tin Joppa khuaah a hming Tabithi zirtir pakhat a awm a, a Greek hming chu Dorki a ni a, Sazuk la tihna a ni. Chu hmeichhia chuan thil tih that leh thil pek a ngah hle a, tin chung lai chuan a dam lova a thi ta a, tin an bual fai a, pindan chung nungah an zalh a. Tin Luda khua chu Joppa khaw kiang a nih avangin zirtirte ho chuan chutah chuan Petera awm tih an hria a, Rei rial lovin ka hnenah lo kal ang che, Ti a ngen chiam turin a hnenah mi pahnih an tir a. Tin, Petera chu a tho va, an hnenah a kal ve ta a. Tin, a thlen veleh pindan chung nungah chuan an hruai a. Hmeithai zawng zawng chu a kianga dingin, Dorki an hnena a awm laia a kawr siam te, a puan siam te entir chungin an chap hlawm a. Nimahsela, Petera chuan an zain a chhuah tir vek a. A chhingchhi a, a chawngchai ta a. Tin, a ruang lam a hawi a, Tabith, tho rawh, a ti a. Tichuan a mit a han ming a, Petera chu a hmuh veleh a chhut ta hlawl a. Tin, Petera chuan a kut a pe a, a kai tho ta a. Tin, mithianghlim te leh hmeithai te chu a ko va, damin a kawh hmuh a. Tin, chu chu Joppa khua zawng zawng chuan an hret ta vek a, mi tam takin Lalpa chu an ring ta a. Tin, Petera chu Joppa khua Simona, savun siamtu inah ni tam tak a cham a. Tirhkohte thiltih, Bungsawm, Petere leh Cornelia. Tin, Kaisari khuaah a hming Cornelia mi pakhat a awm a, Italy pawl an ti. Chumi pawla sipai za hotu a ni a, Pathian ngaihsak mi a ni a, a chhungte zawng zawng nen Pathian an ṭih ṭhin a, mite hnenah thil tam tak a pe ṭhin a, Pathian hnenah pawh a ṭawngṭai fo va, chu mi chuan Behliang mun hun lai velah mumang angin fiah takin Pathian vantirhkoh pakhat a hnen a lut a, Corneli tiin a hmu a. Tin, Cornelia chuan ani chu a lo en reng a, a hlau a, Lalpa, enge ni? a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, I chungchaina te leh i thil pek thu te kha hriat reng turin Pathian hma a thleng chho ta a. Tunah Joppa khuaah mite tir la, mi pakhat Simona, Petera an tih a chu, han hruai tir rawh. Savun siamtu Simona hnenah a thleng a ni. A in chu tuifinriat kamah a awm, a ti a. Tin, vantirhkoh a petu chu a kal ve leh Cornelia chuan a chhiahhlawhte zinga mi pahnih leh a rawngbâwl fote zinga Pathian ngaihsak sipai pakhat a ko va. Tin, thu zawng zawng chu an hnenah a hrilh zawhin Joppa khuaah chuan a tir ta a. Tin, a tukah chuan an kal lai khaw kiang an thlen dawnin Petera chu chungchai turin chawfak hun laiin inchungah a lawn chho va, tin, a ril a lo cham a. Chaw ei a duh ta a, nimahsela, ei tur an siam lai chuan englovin a zel ta a. Tin, van inhawngin englo bawm. Puan lian tak ang a kil li a hlin a lei a uai thla in a hmu a. Chumi chhungah chuan Fulia fa leh rannung leh chungleng sava tinreng te an awm a, tin a hnenah aw in, Peter tho rawh, talh la ei rawh, a rawn ti a. Nimahsela Petera chuan, Lalpa ni love, thiang lo leh bawlhhlawh engmah reng ka ei ngai love, a ti a. Tin aw chuan a vawi hnihnaah, Pathianin a tih thianghlim tawh chu nangin thiang lo ti suh, a ti a. Chutiang hlir chuan vawi thum a lo awm a, tin bawm chu vana khai chhevin a awm leh ta nghal a. Tin, Petera chuan mumang anga a hmuh chu a ngaihna hre lova a mang an laiin, Kornelia mitirhte chuan Simona in chu an lo zawt chhuak tawh a, kawngkhar bulah an lo ding a, an au a, Simona, Petera an tih a chu, chutah chuan a thlen leh thlen loh an zawt a. Tin, Petera chuan a mumang ang thu chu a ngaihtuah laiin Thlarauin a hnenah, Ngai teh, mi pathumin an zawng a che. Chutichuan tho la, chhuk la, engmah ringhlel lovin anmahni zui rawh, anni chu ka tirh an ni e, a ti a. Chutichuan Petera chu chu mite hnenah chuan a chhuk a, an hnenah, In zawn hi ka ni e, enge in rawn kal chhan? a ti a. Tin, anni chuan, Vantirhkoh Thianghlim pakhatin Kornelia, sipai zahotu mi fel tak, Pathian chi, Juda hnam zawng zawng zinga mi hming tha hnenah chuan i thusawi a hriat nan, A inah nangmah ko tur chiin a hrilh a ni, an ti a. Chutichuan mite chu a ko lut a, a riah tir ta a. Tin, a tukah chuan Petera chu a tho va, an hnenah a kal a. Joppa khua mi unau tute emaw pawh a hnenah an kal ve a. Tin, a tuk leh Kaisari khuaah chuan an lut ta a. Tin, Kornelia chuan a leichin te leh a thian duh ber te ko khawmin anni chu a lo nghak reng a. Tin, Petera chu a luh dawn lai takin Kornelia chuan a lo hmuak a, a ke bulah a bawk khawp a, Pathian chu bai buk angin a buk a. Nimahsela, Petera chuan ani chu a kai tho va. Ding rawh, kei pawh mihring ka ni alawm, a ti a. Tin a hnenah thusawi chungin a lut a, mi tam tak awm khawm chu a va hmu a. Tin an hnenah, Juda miin hnam dang pawl leh an hnena kal a thian loh zia nangnin in hria e. Nimahsela, tumah thiang lo leh bawlhhlawh ka ti tur a ni lo tih Pathianin mi hriattir a ni. Chuvangin, mi rawn koh ve leh khan hnial lovin ka lo kal ta a nih hi. Tichuan ka zawt a che u, enge mi rawn koh chhan le? a ti a. Tin Kornelia chuan, Nili a ni ta, tun hun ang thleng hian ka inah Behliang hmun hun chungchaina ah ka chungchai a, tin ngai teh mi pakhat puan eng tak sinin ka hmaah a lo ding a, Corneli i chungchaina kha hriatin a awm ta, mi hnena i thil pek te pawh kha Pathianin a hre reng a, chuvangin Joppa khuaah mi tir la, Simona, Petera an tih a chu, i hnenah ko rawh. Ani chu tuifinriat kamah savun siamtu Simona inah a thleng a ni a ti a, chuvangin i hnenah mi ka rawn tir ta nghal a ni. I lo kal hi a tha e, chutichuan Lalpan thu a pek apiang che hre turin tunah Pathian mit hmuhin kan sain hetah kan awm a nih hi, a ti a. Petera thusawi. Tin, Petera chuan a sawi a, Pathianin mi duhsak bik a nei lo tih dik takin ka hria e, nimahsela. Hnam tin zingah tu pawh amah chi a fel taka ti apiang a lawm zawng mi an ni thin. Ani chuan thlamuahna chanchin tha Isua Krista ka a hrilhin Israela thlahte hnenah thu a thawn a, Isua chu mi zawng zawng Lal a ni a. Johanan a tlangaupui thin baptisma zawhah khan Thu, Galili ram atanga lo thang chen a, Judai ram zawng zawnga thang chhuak kha nangnin in hre bawk alawm. Nazareth Isua chungchang thu kha, khatia Pathianin ani chu Thlarau Thianghlim leh thil tih theihna a vur zia kha, ani chuan mi chunga ti tha leh Diabola tih duhdah zawng zawng ti damin a fang vel thin a, a hnenah Pathian a awm avangin. Judate ramah leh Jerusalem khua a thil tih zawng zawng hretute kan ni e. Ani chu thing lerah khaiin an tihlum ta a, Pathianin ani chu ni thumnia a kai tho leh a, fiah takin a entir a. Amaherawh chu mi zawng zawng hnenah a ni lo, Pathianin hretua a ruat lawka te hnenah chauh a ni. Keimahni, mithi zinga ta a thaw leh hnua a hnena ei a bar te hnenah hian, ani chu mithite leh minungte chunga roreltu a Pathian ruat chu a ni tih mi hnena tlangaupui leh hriattir turin Pathianin thu min pe a ni. Tu pawh amah chu ring apiang, A hming avangin sualte ngaihna thiamin an awm ang tih heng a chanchin hi zawlnei zawng zawngin an hriattir thin kha, a ti a. Jentail ten Thlarau Thianghlim an dawng. Tin, Petera'n chung thu a sawi lai tak chuan thu hretu zawng zawng chungah chuan Thlarau Thianghlim a lo thleng ta a. Tin, serhtan ho zinga ringtute Petera rawn zui apiang chuan Thlarau Thianghlim pek chu Jentail te chungah pawh lei a nih avangin mak an ti hle a, chawng hriat loh te a thu sawiin Pathian fakin an hre si a. Tin, Petera'n a bia a, Heng mite keimahni anga Thlarau Thianghlim hmu ve hi baptisma an chan loh nan mi intui hman an khap thei em ni? a ti a. Tichuan, Isua Krista hminga baptisma chan tur thu a pe a, chung zawhah chuan ni engemaw zat chamah an ngen a. Lalpan a thu thianghlim kan zata mal min sawmsak theuh sela, vawi ni lengin Lalpa Thlarau Thianghlim chuan awmpuiin malsawm theuh cheu rawh se. Amen.